Khawi veng nge? Hei Meki veng a ni mai. Maw? Helai hi Meki veng a nih hi. E kan Helai hi Mekte veng a nia. Mekte veng tih chu tak tak a mi. Enge eng veng nge? E khawi khawi bial nge in nih e khaw lian a nia engzat nge lo kal che u a nih leh kan inkhawmpui thupui tur kha i hria em enge kha inhrilh awih loh i hma mi khan a hre lo niminah pawh nuih zat thlak tawp nakinah kan lo dang a youtube ah maw bus chhung lamah pawh kan nui nasa lutuk unit dang ho pawh kha maw. Ih PH hi veng a nih chu helai chu fiamthu an duh ve hle mai kha an rilru hrisel a nih kha. Pawilo hei ti hian a tha alawm ih black top lovah phei chuanin ih lo lei tawp rah hian ahh kan ke a vung nasa sia. E hetah pawh hei mikhual engzat nge in nei ka pu Panga ni chu e khawi khawi lampang nge Haulawng lampang e chuanin nangmahni B_C_M in ni em aw ni e e helai hi in in a ni lo mi ni tho ve e aw ah kan inpawlh a e e e ah. Hei kan hma te pawh hian tleirawl chhe lo deuh deuh an kal a khawi bial te nge an nih aw e chuvang a nih chu keini chu lawngtlai nawt aw helam veng boruak chu dang leh daih ni hi Khua hi lang lo lamah in lo awm teuh a nih hi a va thui a ni aw. Lo hawi ve reuh le engzat nge lo kal che u a nih nizan ah in inkhawm tawh em kan inkhawm pui thupui te kha eng nge min han hrilh ula eh lung sen lung sen kal manah hei ih eng nge khawlai te ti lang pahin an han vak vel a ni kan model te nen umm turu leh tawp a nuam reuh a nih hi lung sen hi umm. Aw mikhual engzat nge nei ka pu. Umm cher cher hlun kalna mawi tih awm heng englo ah lawngtlai atanga chhuah chuan maw ti hian kan phei a chuan ih hrangchal kawn ah kan phei ta te rawh chuan kan tlan chho a tunah chuan hnahthial atangin a peng tawh ta maw hnahthial atang khian khaw hnih a awm a chuan ramri kawnah thingsai tlanna lam leh cherhlun tlanna lam a awm a maw tiang khan. Keitum keitum atangin maw keitum atang kan kal dan chu tihian keitumah khan chhak lamah a peng a chuan north vanlaiphai chuan lungkawlh chuan cherhlun chu serchhip district leh lunglei district cherhlun chu hnahthial district a nia chuanin serchhip chu lungkawlh chu a inthenawm anih chu maw khan vel kha a ni. Hei chu hei hetianga thla lak hianin kawng te a khua te ti lang tam thei lutuk an tia mahse a hnu en hian ka lung a ti leng tawp zel a maw chuvang chuan ih awii kan bag a len tawh em kha hei rawpui cher hlun atanga pem ta. Ropui ho te ho in chibai ang aw hei ha an kal hram hram saw lai sawn englo ah sunday ah hla neih a ngai sia maw e nia awi tah hian maw a peng duh em Hei hi niin ka hria. Model te pahnih hi ka tih lang ang ve hrim hrim ang an fel em a an peih lo chung chung ka lenpui maw tihian kan mal za te kha reh hawk hawk mai dawn alawm. Bye bye khawi bial nge eh chuan eh engzat nge lo kal che u eh eh in va han fel em em award pek tlak in ni lo kalna hla si ah umm. Saitual atanga lo kal vang vang kan kohhran fahrah na ania maw paruk kan lo kal ang tih ah tlem e saw lampangah chuan nizanah khanin helai hi maw kan thlen in zawk kha ka tia ka en leh a tah sawn a ni maw ka tia. A inti thei lutuk an thlenna a nuam rap a nge tih dawn eh aw enge chu kan vak an mahni lam awmna a ni ve tlat tlabung chu thlang lawk ania aw hei an in te hi mawi hlawm. Helai hian in peng ve tep em hetah hian pen tah hian pen ka tum a piah zawk maw aw thil hi ka chhinchhiah thei lo lutuk a kan thlen in a ni lo eni. Ni sa lutuk a a men that theih loh a ni chuanin an leng kual vel a ni lungsen khawlaiah a nuam reuh tawp nakinah e lawk. Khawi bial a nih leh khawi unit atanga lo kal nge ni interview lawk ang sawi rual e eh chuvang a nih chu hmel that em em a nia sa ih salem ho hi chu an hriat tlat ih sunday ah khan ih note bial in hla kan rem dawn a maw. Nizan hla rem ho an thiam rap thlak sia in tawngtai nasat a ngai an khaw lo aw eng a ti nge a khuh em a ni e awm ang awi an hria em damdawi dawr chu. Hotu nu tlaiah hla kan zir dawn em? Naktuk ih tlai tin hi vawi hnih tal sa ve ang u mi an thiam lutuk kan inthul mai dawn ami maw kan inthul mai dawn ni Tlai lamah kan practice anga vawi thum vel zelin a vawi khat nan tlai lamah kan practice anga naktuk tlaiah kan ti leng a maw chuan tawngtaina nei tam pawh a ngai a ni. Khawi bial te nge le in in report dawn em aw Pastor bial aw chu chu kan nih chu Sawlai sawn ngawr aw khi. Aw thleng ho oi hei van van a thian nu nen hi a in chibai ang lar em lawng tlaiah chuan in theihnghilh in theihnghilh hma si nia. in in rawn kalna unit te report rul e. Sawm chauh mawng a ti nge. A va zia lo ve aw. Nizan te kha in hlawk pui tawh em? Ka ning e. I duh duh sawi rawh hei hmel tha hlawm em mi te chhipi ho lang rawh lang rawh. Duh duh sawi ru khawi bial nge? Aw. Nia in thlen in ten an duat cheu em? Aw a hlauhawm lutuk. Nakinah hei youtube channel ah kan lo dah ang a maw in en dawn nia aw. Hei te hi nakinah kan la ngai dawn kan sawi lawk ang. Kan thingpui inthelh dan chungchang ih a ho lutuk ih nichinah khan hei in khat vek an nia hei te hi kan thlen tlaiah pawh chaw kan ei reng a thingpui kha kan in chak tawh sia kan chho ta a ni chuanin an thing an lo in mek a an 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 pa ber kha thu hmel ber kha hei hemi pasal kha khan aw hei kan ih inchungah pawh in theih tho ania a tih vang khan kan inthlahrung a kan chho ta anih chu maw chuan chho a chuanin khatia kan chho kha thingpui te chu lo siam aw zawng si lo a kan sawi ngam lo a chuanin kan vak ta a ni an nuih za lutuk nichin kha maw chu hei amah vang hi lawm amah vang hi lawm a chhan chu kan nel ber a nia a lo buai sia thingpui siam a tum lo hrim hrim a mikhual dang an lo thu si an pa vang a ni bawk a in ai inchungah pawh thei a tia an pa in an nu kha a lo buai sia maw. Kual dang te an lo nei ve leh a. Engtin nge aw hei pawh hi aw khawi bial atanga lo kal nge ni ka pi aw em eng engzat nge lo kal thei che u. Hetah hian han ding teh u in lo kalna a hla bawk si a phawng phawngpui bial atang chuan eng kohhran nge eng unit atangin nge in lo kal eh zaipawl te an nei thei dawn em eh i khawi in thlenna a hla em pandal atang hian. Ni leh an inbuatsaihna te hi tha in ti em chuan hei pawh hi ka pi hi aw ih l e k b k kohhran atangin a lo chhim a lawmawm tawp a ai sawi a ngai alawm. Ka sawi vek tawh a aw ka dah dawn a kha a inang vek tawh hnawk chhuak loh ai hei te chu a in a inchih an chhung tet loh a ni hi an chhung tet loh hei ka pin aw lungrang kha Chawngte road ah eh eh kan lo tlan tlang na kha ni maw Lawngtlai atangin he ni lo lungrang chu khawi atangin nge pen kha rang te atang eh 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 aw engzat nge lo kal thei chu. Pariat maw chuan Nazareth unit atangin pali Lalnupui unit atangin pali Ih a nih leh thil dang daih inkhua chu ih in area vel chu a hming te hriat chuanin mi lungleng thei deuh khua te an nih duh hmel ka tia chu Lalnutui tih te chu a lunglen thlak ka tia aw he lampang hi kan ti ve lawk a kan rual eng nge. Le an chhe lo ania aw hei nula hian an tluk lo ani bk ho hi maw khawi bial atanga lo kal nge ni eh aw in kal tha em in tam thei em aw hlate in nei dawn em. In thlenna a hla em pandal atang ten ka ti eh in in unit atanga eh in bial atanga lo kal ah tunge upa deuh ber an hriat kum engzat nge eh hei pawh a thiannu hmu e lawngtlai nu in aw nge aw kha eh hei ka pi te pawh hi. Khawi bial atanga lo kal nge ni ka pi Thingfal maw kum engzat nge ni tawh ehe ropui hle mai i hlawkpui dawn in i hria ih awm em thupui te thupui hawn eh aw chuan hetah pawh hian hei nuna nutei te. Kan chhungte ho an nih hi engzat nge lo kal thei chu inbial atangin eh bus leh sumo in a mi eh heta ka pi pawh hi thingfal atang tho in maw eh kum engzat nge nang i nih tawh. Eee a va ropui ve a tikhan lo ding rawh aw nalh deuhin min la rawn tia hei tel vek rawh u. Nakinah teh kan star tawp ta nih chu a vai thiam lutuk thing fal in la in la nasa em ani le ni le seminar te kha enge pu din Zoram BKHP khawmpui hi nuam kan ti a eh a hlu kan ti a ropui kan ti khawp mai a i Pathian tawk turin inpeih rawh tih te thupui te hi kan nun atan pawimawh tak a ni a zawm pawh kan tum ang kohhran leh khawtlang tan. Thlenkim zan atanga char kan ngaihthlak te kha a ropui hle mai a ahh vawiin zir tawp ni a paper seminar kan ngaihthlak te kha hmeichhe natna lampang hriselna lampanga thu sawi te kha ngaihnawm a kan hlawkpui hle a dawn a chuan a zawm pawh zawm ngei kan tum dawn a ni. Khatiang hun kan hmang te kha ropui kan ti a, amah hrim hrim a hi keimah mimal pawn ka ngaisang a, ih min zaitu a ni a, damdawi ina uat fanga a luh reng reng hian hmel hlim lo hi a pu ngai lo va, amah hi damdawi pakhat a ni ka ti a Dinte Pu Dinte hi ka ngaisang a vawinia Mizoram BKGP khawmpuia. Paper te zena a lo kan han hmang leh amah a rawn lang thei hi ropui ka ti a lawmawm ka tia hlawk hi ka inti lutuk a ka lawm em em a ni amah hi ka ngaisang a thlarau mi ka ti.